party na hmuna hian mi engemaw zat mai hi run langin an hlim tlang hle maya chung zinga pakhat chu tuna hi ania ani hi photographer ni in akianga chuan Bialnu Jenny po chu alo lang ve boka anni hi college lama final year zirlayan nia an zinga hian college lama an thian tha pate jimatele mengate po chu an tel ve boka college lama an nun dan vel chu soitlangin hlim tak chuan an in kom tlanga engemaw chen hetia party na hmuna an omtu hian tunale Jenny te po chuan an chena apartment lampang chu an pan zui ve ta ni hlim tak chun in kom dunin in lampang chun pan duna heti malaman pan mek lai hian Jenny chuan an malama mai chia kongpui lo cross lai chu asupal ta hlau maya party nalama khan tleman lo in ve deuh bok nen an film khurtok lo te po ani mai theiani tunale Jenny chu an hlau thong nga hle maya Jenny chuan motor atanga chuka ami sut nu chu wa boipui ngal mai chu tuma mase tuna chuan chu thil chu alo rem ti hau lo maya mi tu main an mulawani ti hriatin boina pum pela du luata Jenny po chu vo betin tlan tlang hal tur chu na tiya atuk lama chuan tuna chu Jenny thian tha nuite graduation ceremony nei na tur hmuna chuan thlala tur chuan an ruaya hetian group photo session an nei lai hian tuna chuan an zinga chuan me chedang lambik tak mai anin cheidan ang powa in chei velo dang lambik tak mai hi amu thina tuna po chuan athil mu chu makchu ti deuh hle a chuti rualin mitam takara omani wang chuan han ngai thalo na em po chu anei bik lova an chen na apartment lama ale le nu chuan a thalak te chu siam nga la heti lai po hian Jenny chu in thiam lo na chuan la khatin tuna laka chuan ala lung oi lo hle maya an mi sut nu kha engtin tak omang mo ti chuan angai tu na chuan ala om reng maya chuti rual chuan tuna ve thung chu thil engma thleng lo ang mai chuan thoveng tak chuan ala om thei thunga kha thil thlena tang khan Jenny chuan ngai la o thei meu lova zan lama ni se amu hlei thei lova motor khaltu zo kaloni bok nen an lo check ta lo kha poyati in lo check ta se chuan an chan thei mai thei te chu ai bei se ya atuk le lama chuan tu na chu graduation ceremony an nei niya athalak te kha lam turin thalaka printir na thin jo sadora chuan avakala athalak tam zo ka chuan thilwar engemoni hi a om deuh vek maya tu na chuan jo saman ruwa chuan chiang lo engemoni a om deuh nia chuan anga ya ma se athalak negative an han en chuan athalak negative a po chuan chung thilwar te chu alo om sa vek to hi alo nia heti la hian an chena apartment lama chuan Jenny chuan an thalak siam na room lama hian thom hi aron oma Jenny chuan tuna ni tura chuan angai dewa room chunga valu chuan tuma an lo om lawa singka tui chu lawin onin alo ho tur maya of tuma hetia pan pheila hian singka tuitlinga tang chuan lu hi ron lor chuakin min puiro aron tia room atang chuan tlan chua chu tuma ma se room kongkhar chu alo in kaltlat maya Jenny hlau lutuk chu a au chuak thot maya ma se amu mang mai hi alo ni hlau thunga tuna po chu engmo chen nuwa chuan apartment lama chuan run let le in a thalak printir te chu Jenny chu entirin thalak tam taka thilwar lo omrengot mai chu makati thu te chu hrila Jainin graduation group photo pakhate en lai chuan thlani om tak thil dang lambik tak mai hi azuk muwa chu thil ngai mai chu zan laman sut kha ani chu aring deuh tatlat maya tuna chuan Jenny chu lo hnemin chung thil te chu thil theini lo thu le angai tu na Pawngsual mai ni thu lo hrilin camera chian lo wanga thil thleng pala ni thu hrilin camera chu siam that watangai thu chu a hril tel boka Jenny chu angai chu ala tha thai ho lo maya hemi wang hian tuna le Jenny chuan khamizana mi an sut kha tunge ni ti hriat chu tumin mi bowan tarna hmuna te chung kalkualin thlan mola te chu nang kalkual boka ma se chu tiang om ang chu tu ma an om tlat lo an ho ko nga chuan mi an sut na hmuna khan na thok tu te hian advertisement tarna billboard hi an lo siam thame ka tu na chuan thil thleng chu hrelo ni om tak chun han zotin in hliam an om lo te chu a han zota na thok tu pakhat chuan motor sutani thu le in hliam tu ma an om lo thu chuan lo changa hemi mai pi lama hian tu na chuan a thian pakhat chu damdoi in lama chun lo tir kualin khamizan khan me che accident damdoi ina an admit lo chu alo en kuala khoi damdoi ina ma me che accident an admit lo thu alo hril boxia makchu anti dun ta hle maya thil dan chu an hre thiam lovin khamizana an thil ton kha atak ngei ni chu an hre boxia in laman let nu chuan tu na chuan graduation thalaka
mel danglam tak melo langkha aphak ang tok chuan a zir chianga tuna po hian makati ema wangin a thalak printin a thin pa josan hena chuan a entira josala chuan a camera focus that tok lo wanga thil thleng pal satlia ni mai tura chuan alo ngai saka an party zana thil thleng awang khan jeni chuan aril rulama na satakin ngongala neya hemi wak hian college po chu alakal mu mallova dor pakhat zona kallai hian thla lampang chungchang ziana magazine hi a hmunol maya tuna chuan jeni churun ruain kamizan thil thlen zana tangkhan angonga na thu chu jeni chu hrila jeni chuan thla lampang chin ziana magazine chungchang kha hrilin aziak tupa chu an chen nei lama wa hmutur chuan jeni chuan atia remchang ma sabera chuan magazine chu atupa chu anwa hmuwa masen beisei ang chu alo ni hau lo magazine chu atupa apicha ta chuan thalak engkim be chu lo edit chopin thil thleng tak tak pakhat ma chu alo omlova mipuin an hlut ema wangin alo siam chop vel mai mai hi alo niya ma se apicha ta hian thalak te chu lo siam dang lam thin ma se mithi to thla tak tak lanna thalak chu alo nei thong mai boka chung zinga pakhat chu ano pan laya apa ne na an thalak duna hian ania an pi hlavak lawa chuan anu boral to thla chu alo lang ve reng maya he thlan lak ma thlatam wak lo liam ta chuan anu hi alo boral towa apicha ta chuan mithi to te hian an chung khat leina te chu an langai na in an latlo fo thin nia arin thu te chu alo hrila tuna po hian a eizon na thalak chu la chun zom zelin rum khat po nupa in nei thar tur te hian a studio a chuan thla hi an run la duna hetia du to ka thlan lak zo nu hian nupa te chuan chu sanin tuna chia chu a studio a chuan a towa hetia ma chia la hian light chu an ron phe zuk zuk tamaya hetia light a thim zuk zuk la hian an mi sut nu thla nge mei kha aron in lar thut maya rap takani angong na chuan zialam panga pan thai meu lo wangin tuna chu in entir turin hospital a chuna vakala damdoi ina lo duty nurse chuan in bukna chuan ahan in buk tira makdeu main tuna chu arit satlia mai po ni lovin alo rit em maya kejiza somni zet mai lo niya thilni thaiani lovani nurse te po chuan makchun lo ti hleni angong ru te chu an x-ray ya doctor chuan that lo na engma a lo thu alo soi boxi ya venthon thil thuwa angonga chuan brechian wa saka ana chok na turin damdoyan cho boka apon lamlan da na tang mai chuan thil lo thon a lawani melani tuna chu a thalaka thil danglam tak melo langkhan aril ru chu ala luat ne ve lemaya ngai thalo deuh hian a thalak hluite chu a en kuala tuna chuan jeni chu an college bang chu han ruaya classroom a han lut chu jeni chu na satak mai hian thisen hian alo luak treu maya ma se amu mang mai hi alo niya tuite chu inin a inti hara heti la hian an chen apartment a chuan tuimoni hi arung kala kongkhara wa hon chuan a college kalpui yuno pa hi alo niya a mel han en reng po chuan a hlau thong ani ti chu a chiang hle maya tuna bula chuan a thla lo lak sak to te chu arun dihila adin mun chu a thalawani ti hrethiamin anupui chu phone sakatuma hetia phone atum la hian ino fa chu mutur ommi lovin alo kalbo le man towa jeni ron ho chuan graduation thala kha a en non veleya rum pakhat zona hian thilwar chu a omvekani ti chu a mu chuak leya un khoral lo chuan chu in lampang chu apan le ngala chu rum chung chu laboratory hi alo niya polaroid camera mang chuan room chung chu thla la kuala hetianga engemaw chen thla la kual tu hian thla in lar chu ala fu ta hlau maya hetia makti taka thalaka en la hian tuimoni hi aron tre chi maya chuta banga thalak tar chu ama chu na run tla ngal boka chu thalak tla ave en chuan kumsang ka zakwa sumkwa panga a college year lai pakhat na trai thalak hi alo niya na trai melan mu chi chuan jeni chuan khamizana an misut kha ama nge hi ni ti chu a hre thei ngala abilpa tuna tenen ang college zirkumain ang chiani ti hre in ang college album chu an kewa chuta chuan na trai thalak tam tak chu alo om treu maya thalak pakhata phei chuan abilpa tuna ne na an thalak dun chu alo om nge a tuna po chuan a thian pa yuno po chu alo ngei tu deu wang chuan an chen na apartment lama chuan alo vai en dika kongkhar chu an kik thina tu man an chan tak lawa chuan tuna chu in chung lama chuan ngoireng chu na luta in chunga chuan eng thilemani a thlengani ti hriat tak hian alo nok deuh nuai maya dokana te chuan anin nei thalak te chu alo in chap dar nuai mai boka chung anin nei thalaka te po chuan thilwar chu alo om thluah mai boka heti la hian yuno pa chu varanda tlak dala chuan ding kangin in atang chuan a zuang thla zui tamaya
a thian pa chunga thil thlenga wang chuan tuna po chuan hre om chu ti hle maya police ten ruang an seng hoi nu chuan iuno panu pui chuan tuna churun pan na in a thian pa chu tun hnai dewa tang khan a boi tran thu le me chepa khat thlarawin ati boi thin nia a soi chu alo hrila an pa iuno pa depression nei ang che hian an thian te pahnih dang jimale mengate po chu lo om ve in iuno pa ang chi tho hian an mani nun na chu an lo la a chuti thok le khata a thian te pathum ngot mai an thi ta ka chuan tuna chuan hre omati in omdan tur po chu thiam har ti hle maya jeni chuan a thalak mu kha tuna hne na chuan han mu in na trai chu tu chi nge ni ti chu an zo ta tuna chuan graduation thalaka lo lang po kha na trai ni thu chu alo hrila chuti ni chuan inopa jimale mengate ti boi tu chu na trai thla nge ni ti chu an ring thiam nga la uno patei nei thalaka aron in larda na tang khan uno pa chu a ma tang dei to in alo target to ni ti po chu a hriat thei ngal boka tuna po chuan a hun kal to chu hetiang hian jenibula chuan a in puanga an college cha chuan me chedang lam tak mai pakhat na trai om thu le mi te poin an kom tam lo thu chu hrila hetianga engamoti chung anin kom dun ta ka chuan an loin ngaina in anin du dun to hle maya ma se tu na chuan midang te hriat chu a hlau hle thunga na trai po hian tu na chu manga in thalak lama tuini ti hre in camera chu a present nge a ma se hunte an vele hret nuwa chuan tu na chuan na trai chu ne chawin a hlat tial tiala anin karbo rok po chu che chaw zelin a to pa phai chuan anin then ta hial maya tunan a hun kal to soi china chuan jeni chu ala bo hle maya engwangin nge na trai thla chuan a thian te pathum chu ati boi chan chu ala hre thiam thei lovani tuna po chuan chu thil chu a hriat bik lo thu le anin then nu khan a bo tak dei thu chu jeni chu hrila a thian te pathum an thi ta ka chuan tuna po chu lo thona chon ron tumin an dot le chu ama chu ani ngei to chu in ringa tuna le jeni te chuan na trai chan chin chiang zo ka hriat tumin an che nei lampanga chuan an vakal duna campus administration atang chuan na trai chen na address chu an dil chuaka bangkok atang chuan an chen na chu alo hlap hian maya konglaka chuan na trai thla chu ron in lar le in tun tum chu tuna chi chuan a muthaya a hlau thongin motor chuan chak tak chuan an tlana tlema an che sual lo chawani him tak chuan na trai te chen na mun chu an thleng thei hrama an che nei nan vathlen chuan na trai nu anai chuan alo chhona jeni te chuan na trai thian an ni thu te chu han choin anai po chuan in chunglama chuan roi lutin na trai chu anum sam lo thu le khuma mut thu chu alo soi tamaya an thu hriat chuan a thongin mak chun ti hle maya na trai hriat chu a boral towa chumi thla chuan an mani chu ati boi renga ni sia angai na chu an hre lo hle ni ei tur siam tura chaukalama anai lu hlan chuan tuna le jeni te chuan ngoi reng chuan na trai rum lampang chu an pan chho duna rum chung an han lu chuan an thil mu chuan a barak hai chiang kher mai na trai ru ro chu khuma hian an lo mutira a thom hno te po chu angai ngai chuan alo le in bela anai chuan jeni te bula chuan a fanu thi chu ala hriat thiam thei lo thu le angai ema wangin aruang chu formalin manga an von that thu chu alo hrila tuna po aruang halral chu ala phal lo thu a thian te chu alo la hril fana tuna chuan campus lama na trai thlan lo lak fu then khat te chu anu te na chuan an entira tuna chuan aruang chu mumal taka vuela ni lo wangin athla chu ala chol ha dam thelo niang ti chuan anu chu hril buka anu po chuan chutianga afanu thla a chol ha dam thelo ni ti hriat chuan in thiam lovin avina hun mumal tak chu an mangle hun noa na trai nu anai una pa hne na tang chuan tuna le jeni te chuan na trai boral dan chungchang chu an hre le ya bangkok lama college te akal zo tu khan an chennai lama chuan alo le thu le ma se chu ta tang chuan a tong tlemin ami zia te chu arun dang lam chawa chutianga ril ruha taka chan chu tu ma hrilawa ma se ni khat chu damdoi tam tham tak mai hi ein alo overdose anu anai chuan damdoi in lama chu na hruaya har sa tak chung chuan doctor ta chuan anun na chu an chan him thei rama ma se aron har chuale nu chuan damdoi in atang chuan zong thla in a boral zui ta ni afanu boral na hian anai chu asok le maya na trai chu athini ti hi alapom thei lawani hetia vuina hun an man la hian tu na chuan na trai thla chu anung lampanga hian a tlat ni chu na hria a na trai thla chuan tu na dara chu na ron vuana ma se heng thil zong hi midang ta chuan tu man an hre lawani na trai vuina hun chu mang to ma se halran na hun chu ni khat nuwa ti chu an la tum chau thunga tu na le jeni te po chu an chen na lama chuan an le towa
zanan mut nu po chuan tuna chu amu hil ve thei hau lo maya na trai thla chung chang rongot chu ngai tuin a har tul maya amun na bula chuan na trai thla chu ron in larin tuna chu arun ti thaya a hlau lutuk chu an chen apartment atang chun tlan chuakin polama chun atlan chuaka ma se chu ta po chuan a him chuang lo atlan chuak toy moin ti lai hin angaya chuan alo la omle zel maya jeni moti te chu na trai thla lo ni in tuna chu alati thei chun zom zela ngai tu mi lawa akal sana wang khan aril runa thu te chu tuna chu hrila tuna chu building pon lam leilo na chuan lonin building atang chuan chuk thlak chu tuma ma se na trai thla chuan arun zui zela wak chuan a hlau lutuk chu building atang chuan atla thla a ma se van nei thlak deuh main tuna chu adam chuak lo maya hliam na lutuk chu nei lo ma se tuna chu damdoi ina chuan admit ania jeni chuan tuna bula chuan na trai ruang po chumini chuan halral ani to tur thule an buina zong po atop to mayarin thu chu hrila aban rutliak or bur chung chuan tuna len jeni te po chuan na trai ruang halran na hun chu an va man puya tuna ngai tuana chuan na trai ne na hun hlim om takan man lai te chu arun lang oi maya hun khir takan paltlang me ka wang hian tuna le jeni te po chu tuipui kama chuan hlim takin chol chun mangduna ni khat chu jeni hian tuna thalak print na thin josa dora chun vakalin cholan man na hmuna an thalak te chu printi ra watuma jenin an thalak te uluk taka en hu chuan thil dang lam hi a mu chuak le tatlat maya thalak tin te rang taka flip kol chuan thil engemoni hi a om tlat ni chuna fri a chiang jok chuan chu thalak chu zir chhole in bookshelf a hian thalak negative hi mu in chung thalak negative te chu an print chuaka a thil hmu chuan a sok chiang kher mai chung thalaka te chuan na trai Pawngsual lai hi alo langa chuta asin chur in thlakin hun kal to churun langa pa jimale menga te chu zurui tak hian campus chunga chuan an lo kalkula laboratory lama chung kal chawin chuta chuan na trai chuan overtime hian na alo la thoka pa chuan azuken lai chu na trai chu in ve tur chuan han tia na trai chun thinrim tak chuan aluwa chuan a thilken lai chuan alo vuak saka pa thinrim chuan a thian te pahni jimale menga te chu na trai man betur chuan a tia ti chuan na trai chu a Pawngsual zui ta ni heti lai hian tuna po chu ron lut chawin pa chuan na trai chuan tuma a report ngam lo na turin tuna hne na chuan a camera mang chuan thla lo la tur chuan a tia tuna chuan na trai chu chan ta lo chuan a thian te tiang chuan thil chu ti ta zoka heng thil ten om tak mai jenin alo hriat ta ka chuan tuna chu tenin a hol hle maya tuna chuan jeni bula chun ngai damte han dilin khami wang khan alein thiam thelo thu te chu a han soya ma se jeni chuan tuna chu angein a huat to ema wang chuan a chen na tang chuan a chu san lui ta thowa tuna lungleng le thinrim boxi chuan na trai thla chu ron in lar tur chuan han ti in a han vo zui boka ma se na trai thla chu a ron in lar hau lova thla voi tam takalak nu po ai lar tak lawa chuan a polaroid camera chu leya chuan a pe ta throi maya ma se chu ta chuan thla voi khat chu ama chuan arun in la leya chu thalak chu azuk en chuan mak chu ati khop mai rei tak chu angong na le khamut ngut ati chan tele in buk na a keji za somni zet maya ritaloni dan te chu alo lang chuak ta ni na trai thla chu engtik lai poin alo ko ki chuan reng mai hi alo ni ya rap thak takani tuna chu dar thalanga chun han in anin na trai thla chu a ko kia chuan alo thu vung maya na trai thla chuan amit chu hup sakin hetia tal boy hi an bathlar atang chuan atla thla a final scene chuan mental hospital a hian jeni churun langa doctor ne na chuan tuna din mun chu lo zota in chonga tanga atlak na wangle na trai thlain ati boina wang khan tuna chuan mi pa ngai chu a phak to zan lawa jeni chu tuna ruma chuan lutin alu te chu alo tuam bur maya jeni chuan a bel palhui chu a khongai ve hleya jeni room chunga run lut turin kongkhara hon lai khan room kongkhar dar thalanga hian na trai thla chu tuna dara ala thurenga ni ti hi alo lang theya a thi ma lo chuan na trai hian a thla mai don lawani ti po a chiang reng mai